And he said unto them, Follow me, and I will make you fishers of men. May God bless you. Amen. Tin ani chuan an hnena mi zui rawh ti chuan mi hring man tua ka siamang chu ati a Isua kan zui chuan mi hring kan man don Lalpan malsawm che rawh se. Amen.